kan the khom do na description lama azon awlna dani e Naute lem hrang ram hoi po hi an ngal ve hrim mi hring kawchhungah an lut hi chu nun na nei le che thei te kan la ni dewa akong hmang vi ome ma se che thei hau lo Naute lem kawchhungah te po an lut du ta zele moni Naute lem hrang soitur an lo om nok to ni USA Ohio State a khopakhat Hamilton a khuan chet gasar ta achenga darthalang chuara Naute lemanda chu aron cheya ache hi hmuh satlia mai nilovin athla alo lafu takher le ngala Naute lem hrang zinga video a athla anlak fu tlem te zinga mi hanitani heng Naute lem te hi anu puin alak kho mania hun moya an manga ma se hetia aron che ta ka chuan hun moi ni tolovin hun rap thlak te po anita zok ome achelai hmu chu cheta hian ahlau ve khop mai aron che kha chu kongkalam kamel ngal vat maya anron che kha chu kongkalam kamel ngal vata darthalang ron ton ke in anron chhuak mai tura ka ngai hatia tuntrum hi heng Naute lemte an chet voi ni na soya ahma po in khoituam haulovin anron chet to hatia tuna an chet ayero hi chuan an chena salova ama chawa a omlain ani nge ne social media lama cheta thil ton hian soizui a hloviau a thenin an oi lain a thenin Naute lem hi hruin anti che chopani yange anti ve thunga ramhoi hnot chuak thiam roi turte hetia anina ramhoi chet na omta ka chuan in chopa hal lolo turte in cheta hi an ron bokane phaiatanga teddy bear lian pui ron ho ve kha hrang ve ta se engtin nge niang ti te chu rilruwa hom deuh mai Khawvela mite berthar Colombia cheng Edward Nino Hernandez chu Khawvela mite beranga chin chia thar hania fit ni le inches thum point pali paruka sangania kum ni mi vel tia tane kum sang khazakwa somriat paruka piang khania kum ni vel thleng chu thanpa ngai takin athang ve viawa mase kumli ani nuwa po a size alangai tarenga arwal puizi nga chuan ate tabik hle kum somni nuwa engwanga fit ni pel or nge ni ti hi hriat chhuah ania hypothyroidism wanga ni tian hmu chhuak ta ne te hle ma se hrisel lo ne ro chu anei chuang lova ataksa chu atho dan tu rangin athok ve vek boka ama hi mihlim thei tak halo ni bok nen kum som thum ral kai to chunga kum ni mi tia tani hi a hmela hreomti na alangai meu lo thunga ne Thosi lohna khua China khian thingtlang khopakhat diu lingoma an chhevela thing atamin dile tuitlin theina te po an nei nuala ma se maktak main kumza chuang don chu Thosi an nei to lo nia soyene anomna lai hi Fujian province ania haka namho chena ne anram omdana tang chuan nipuilaya Thosi len mamo ngoi tur ani lain hmuh tur om ngai mi alwane achan ni theiom hi zirchiana awmte chu hriat tani lova mase dingulinga cheng te chuan an khobula utrok angdeu lungom abiak te po an biak thin wangani an rin thu an soya he utrok pathian hian an khua a Thosi lo lu tu reng chu alo ei zo vek zel ni tura an ngai ane heiba ka hian khua mi te chuan an hnom nok reng chu khoyamolaya chung lovin khopona tlanga an phum thina hei wangte po hi ani mai thei ti pol anombok kumsan hi som paruka khan people's daily chanchin bu chuan an kho chungchang hi an lo ti chuak to a engwanga Thosi hi neilo bik nge ani ti hi chui chiana a chan dik tak hriat thei acha kom thu te an lo chua to a heta tang hian he khua hi khwalzin te chuan tlo po te po an lo ching viau to ne an kho chanchin hi tun hnai ero chuan soi om tameu lova zirchiana om meu lo wang hian Thosi an nei lo tak tak em ti phei chu fin fia thei ani lo thung social distancing pheikhawk midang nena inkarhlata om ti hlei thei lo te tan he social distancing pheikhawk hi atangkai viau mai thei asiam chok tu hi Romania a pheikhawk siam Grigor Lup pania pheikhawk mor lam chu thui em mai in hazombela ma mi te ra le chui ani ngot lo chuan social distancing chu avon thei viau dona number 6 bun thin khan to chuang mi lovin
number 20 vel an bun don tina ne Gregor hian kum somthum pa ko chung chu pheikhawk lo siam to a he pheikhawk aduan chuadan hi soin mithen khat pung khom le inkarhlata tur ti zom lem lo ka hmuh a chungmi te hremna tan le dan anzom theina turin pheikhawk siam teang katia hetiang hian ka duang chuak ta ne ate he pheikhawk bun hian in hoitonin ding don ta ila metar khatle chan vevelin in hlat angai don ne in kwa tur phei chuan pheikhawk phel phot angai don tin anin social distancing pheikhawk hi mi panga velin anorder to a pound somkwa pahni manvel niin Gregor hian ni hni chungin asiam zotlang pui bokane a kawchhungah phone charger asama mi pakhat kawchhungah tangin phone charger phor chhuah ania hepa hian inom tleina tan akap lama tangin alo thun pek ani ome aza puya wangin adol nina soithung damdoin avapana anlo en dik chuan phone charger hi an hmuh a makan ti hle hepa hian ka dol palalo mole hatia charger dol pal chu thiloyom lo tak ani to hrim mase puma nilovin a phi nga zo ka oma chu wangin aka tanga lut ani hmeltha lo hle thudik apuan angai ta tho ne Dr. Waliwi Islam chuan azaya aron pan hian headphone adol pal ni nein soya he doctor hi athiam na lama engchi ange ni ti fianatan aron zon tir ta vela ne kumsom ni panga chung in zai hna kalo thowa kathiam na ron fia tum ka ton voi khatna nia adang dai hle apum le achokonga athil dol nia asoi chu kan zongta a kan mulova aphinga alo omthung hatia ami zaipa hi rilrulama chiang vaklo ni tura te po angai bokane hrikai hmuh chuadan common lo Kerala a Pariyam Medical College a autorickshaw driver pakhat chu admit ania lam khuangin alua tak mayat laka avanduai ve hrim anat deu awangin zaitura tinia avanduai le zual hripui akai tian lo hmuchua kane ama hi kasara go ta cheng ania lam khuangin atthlak awang hian akut le kete azoi deuh veka zai angai don ane mase zaitur te reng chu an state a hian hripui an ka yemti endik masak vek thin ania he otopu po hi alo positive ta hlau ane ramdanga azin chuak lova hrikai te bula hian omlo boka ama a natna alang chuak lem lo ane doctor te chuan ami phurte atangin hria kai ani ange antia akalna chin turte hi an chui zui ta bokane Mizorama vanduai thlak taka hrikai te chu anron ho hnuwa an kai takin tia endikna tanga hmuh chhuah ania lam khuangin an lua atthlak ve kher hangai lo wangin kongle lama chuan hmuh chhuah dan rawa azia zo ka te po angai theiome Thuhretu tan vaki kumsan hi sompariat December thla khan Argentina a San Fernando khua Elizabeth Toledo kumsomli parukmi chu pongsual hnuwa thania Thuhretu tan vaki man hanidon vaki hi Elizabeth i khoyania poi khoina hmuna hian omvein khongain min chhuaro ti chu asoi thina api thu soi hnung chu azir chhong ve tura an ngaiane Eli thatu te hi a chen pui mi pa pahni te nitura ngai ani boka vaki hian hemi ma hian engwangin nge min vuak ti soi thin bok niin a thenom te chuan antar langa poi khoitu zinga pakhat chu hetiang lai vel hian atlan bochi abokane athu boi hi chui mek niin vaki hi Thuhretu tana man tur hania pong swal le tual tha thu boi chu vaki kuta hian a in ngat thui viau donane Eli hi anina hian chuata ong pha an pha arwang chu munia mi pa pathum te nen in an lu atroma kum upatolam pahni Miguel Rolon le George Alvarez te chu poi khoitua hian pu niin man an lo ni to nge hane Google laka awih Chanaya mayi ladu thurai district acheng kumsomli pakomi R Chandrasekhar chuan technology company lian Google chu anu pa in kar ti chetua puin khinatum Chandrasekhar hian Google Maps chuan akalmi alona hmun chu atlawangin achinchia anu puin akalna tang hian ibial nui vatlo rengalom tin alo chhuah chhal thina in soifia ngai na a hrelowa ka elo hlir ka luak chhuak tiang deuh khan ka kalona hlir alantir tin Google hi akhing ta
anu pa inkara buaina siam chhuak tua aputa ne Chandrasekhar hian anu pui chhuah chalna wang hian a hanuam lovin mutpo amut hameu lo niin hain soya zangna domna te po a phut tel nge nge a kathu soya in Google data chu kanu puin haring zoka kan chung kwa chu kan ke cheme kane ateya akalona laya hian alo khut zelowang tiaro chu soi thei ani lo thungane social media a inbumna thiamna sangto interneta nana na chuan a hmel chhiat tak tak thei to lo China lama interneta milarjinga hmel thatna tan photo filter le photo editing lo mang antam hle ti hmuchuania filter an man ma a atthlak kapurua social media lama an phau chuan en chuan in thlau vet vet tak kane an social media reta zui tunga tak koi phei hi chu atthlaka chuan cherve tak angin alanga mase thau tim tem tak atak le thlak en kopa inilo chiang mai ti turchi hello ni thunga filter le photoshop thiam na mangin social media an mani ngai sang tu te an lo bum hle hello ne friends ole chat hun la ya in hmumi alova in ngai zon hun la yang thau khan mail in hmu thei to hnuwa po hian ala in bum thei viau don tina ne Sri Lanka invenna tan bleaching solution America a Sri alen wanglai tak tak khan in chung ti finale natna rik thana tana man thin bleach solution chu shalakal hle achan an han chui chianga America hian mol fe fe an lo nga hle ten hu chuaka chuat nona tana an man thin bleach solution hi low in polte kam thuana tana lo mang tok te anoma anuna ina tuarang ti te po a hlo hle ni in CDC chuan an soyane a thenin thlai ti faina tan te in bualna tan te an lo mang boka bleach solution in thin le kam thuana tana mang thin hi puitling zanga pahni lek anjir chiana za somruk borvel anoma za somthumin eitur silna tan te an mang boka sompariat velin in bualna tan an mang boka za paruk borvel chuan akhu an hi pane hetianga bleach man hi athok thavak lo hani che kangchu US chu hunrei tak chung rikai tamna ber anlani tangar ngar thungane Zawngin hripui an ru chhuak an pathian hanumana kha zong ani tlata India rama chuan zong chu khua khir lo niin an ngal hle Uttar Pradesh a phei chuan hmeltha khan Miruta Medical College pakhata tangin COVID-19 sample an ru chhuaka Thuhretu lau tak ani man thel ane hedam doina hian hripui kai anen kola antigen sample en diktura anda chu zong hian lab technician anti boy hnuwa anlo ru chuak man mo peka movie mihring pul na hrichia an thedar kan muang deuh khan India rama chuan atak takin athleng man tre palone hrikai en kolna hmun chu athok te bak lu theilo na tur him thatak hani don telul nen Zawngin hripui an ru chhuak thei hi chu kan la changchet luang zel tina te po ani ome zong then khat chu hrian ka yem ti te endik nga lania positive anom lem lo lab technician ro chu ziaka in soifia tura ti ani thungane